Bible vel te pawh hei engmah chu ka rawn keng lem lo a, mahse a tilai rawn din chu hei ka huphurh ve a ni Pu Hruaia sawi ang khan, mahse keimah Lalpa in kal turin min rawn nasa ve bawk si maw chuan hreh deuh chuin ka rawn ding chhuak a, ka din loh kha chuanin keimah nuam ka ti dawn chuang si lo chuan hetia ih. Prayer group kal tlanga Pathian ina ka testimony te in hnena puang chhuak thei a min sawm hi ka lawm em em a Lalpa chu fakin awm rawh se. Amen. Min hriat angin zingol vei ka nia. Hun rei tak kun 70 tal tap tawh zuina min tihbuai ka ni. Chuan A keimah hian hrehawm hi ka ti ve em em a, dik chiah chuanin chaw ka sim theih hun lai te khanin ka duh ang hun a, ka sim ve theih lai te khan lo sim ve ila ka tumna in tiin ka in zel chu ni sia, ka sim thei ka tia chuan umm tun hunah chuanin ka sim thei ta lo a, a ngawl hial te ka lo vei ta a ni, a ngawl hi ka vei ang. Ka ka vei tur ahin ka dah ngai lo. Chuan mahse Lalpa khawngaihna in ti hian a kohhran mite kal tlangin Lalpa in mak deuhin min hruai chhuak ve leh ta a, Lalpa hnenah hian ka lawm a, a kohhran mite kal tlang a, a kohhran te chungah pawh lawmthu ka sawi ni se. Chuan enge a ka pian leh a murna lampang te kan sawi veng a, North Khawbung ah sawn ka piang a. Chuan Aizawlah kan chhuk thla a, kum 2000, 2000 kum khan Aizawlah kan pem thla a kan chhungkua in. Chuan a zirna lamah hian high school kha ka zir chhunzawm a, chuanin BA kha Government Tirumana College ah khan ka zo ve a. Chuanin ka nu hi 2008 kum khan min boral san a ka nu hian. Chuanin matric kan han exam zo result te kan han hria a zir chu khami hma pawh hian ka in ve zeuh zeuh tawh thin a weekend velah te chuan mahse engin enge mawi zingkar ang ah te chuan kan in ve ngai chuang lo ta intihhlimna ang ah chi te khan weekend ah te kan in ta chuanin tlai lampang in te kha ka ching chho ve tan chho zel a hun a rawn kal a. Chuanin a rawn kal zel a hun kha zing in te ka ching ve ta chuanin college ah te pawh khan campus ah te hial khan kan in ta a ni a chu chu zu ka in dan chu chuanin ka nu an boral khanin enge ka rilru hi na em em mai a Bawiha heti min tih Bawiha enge i rawn zir chhuah ve hunah chuan a tia sorkar hna thawk fa neih kha chak ve em em ta a ni. Ka tiang te ka ngaihtuah khan ka rilru na a, ka nu hian ka result 28 29 session ah khan ka chhuak ve ta BA kha 28 ah ka nu boral ta ka result kha a hre hman lo a ni ka nu khan. Ka nu tel lo kha chuanin sorkar hna han thawk mai la hlu tihna hi ka nei tlat lo ni keimah hianin leh han zir zawm zel ang tur pawh khanin tah chuanin zu hi ka in nasat zual phah leh a, in nasat tawh viau e ti lo khan chuanin kan in chho zel a, kan in chho zel a rangva mualah te tikhanin zawn ngai hialin pi leh pu te zawn ngaiin umm enge khawchhia lei min velah te leh ruang chhar tih ang velah te khanin rangva mualah khuan ka riah chilh tawp zel a, pi leh pu te pawh hian thian vawi tam tak mi rawn la chhuak a mi rawn zawng chhuak a rangva mualah khan chuan a tawi zawngin sawi ta ila umm kemah te min han dah thin a TNT ah te khuanin chuan SRS camp kan tih SRS camp kan tih ken sohran lai. Velah te khanin ka awm ve a, thlasawm lai te ka awm a, ka chhuah tlaiah zu bawk ka chhuah tlai ka chhuah tlai tlaiin ka in leh thin a, ka pu te hian beidawng ve thin em em a, umm camping pangngai gospel camping kar khat umm ang tingah te hian min han dah ve thin a, a kohhran enge hming pawh hei a denomination ang thlir lovin UPC Baptist Press tih vel kha tih engmah pawisa lovin camp a. A luh theihna ang a nih kha chuanin ka pian thar ve hi an duh em em a tikhan mahse engin rei hi ka daih thei chung lo. Kar khat velah chuan ngai ka aw leh thin. Keimah chuan that ka duh, ka thei thlawt lo a ni. Vawi tam tak keimah pawh ka beidawng thin, ka tha thei lo lutuk hi. That ka tum a, ka tha thei chung lo. Mihring thatna chuan rei a daih lo. Zu ngei pawh ka duh, ka kut te pawh heti hianin ka sat bul a, Lalpa ropuina ni se chu kan sawi nga. Zu ngei ka duh lutuk hianin ka kut hi chem tein ka sat tawp mai ni. A thi a chhuak a, mahse kha mithi si ka in tiamna khan awmzia nei lo a tuk a, zu chak na bawkin mi rawn mi rawn nawr leh thin. Ka in leh a tikhan ka vah vaih re theih dan te ka ngaihtuah a, rangva mualah tikhanin a awm thar deuh te chuanin a rangva mual mi leh sa turah hi min ngai tawp zawk ta khatiang khawp khanin rangva mual mi ni chuang si lo khanin ka khawsa tam ta zu avangin chuan ka riah chilh thak zel ka tih kha. Chutiang khawp chuanin hun ka hmang ve ta. Umm a chang te chuanin mi varanda ah te kan riak lawp lawp a, mihring pangngai tana riahna chi loh tur awm kawm karah te khan ka riak thin a ni. Thlan mualah te hian ka riak leh tawp zel a changin chuan ka pu te beidawng kemah hawmah min dah a, ka tha thei chuang si lo a, an bei hi dawng ve em em a, khawbung lampanga that theih takin a an ti a. Champhai tlangah tian chu pawh enge min bum chhuak ka ti ber mai ka pu mama hian a hre ching ang chuan sumo in ka bedding vel ngaw sumo ka ti a ni lo ka pu tawna car a lei thar ve teh khan van ang teh khan ka bedding vel an lo siam fel vek a tikhanin khawbung lamah mi rawn phur chho a ang vengah kan chho dawn nia an ti a ang vengah chuan rei lo te ka in enkawl a drip vel te kha kan khai a chuanin min phur chho ta khawbung lamah hian chuan khawbungah pawh awm peih lo chuanin rei vak lo chu ka va awm ve a khawbung atang chuanin kemah TNT ah bawk ka luh leh kha ngai a champhai ah ka rawn phei a zu bawk bih helamah a lo tam si a. Champhaiah tihian ka tap tal a, chuanin sawi ang deuh chuanin riahna hmun hmun hma hung hle a nei loin tikhanin ih zu hmunah ka riak a mi zu hmun mi inhnuaiah khan tikhanin ka riak chho zel a, umm home ah te min han dah leh riat tih an ti Champhaiah te chuan tuna u Hruaia sawi Pu Hranghluna home ah ringawt pawh khan vawili vel min dah a. Keimah mihring tumna chuan home kan awm pawh chuan hnehna chu Lalpa ta a ni hi ka ti thin. Ring deuh deuh hian phur deuh deuh chuan ka au ve thin a ni. Mahse engin ka nunah hian thusawitu engmah a awm ngai lo. Keimah mihring thahnem ngaihna khanin a beih chu ka bei ve nasa. Kan tho kan han englo ka han au te chu a uar uarah hi chuan ka tang ve thin a, awmzia engmah a nei lo a ni. Kan sawi kai dawr teng. Ih. Aw rawh aw a sawi dan pawh ka thiam lo a ngaihthlak dan hi thiam mai dawn nia chuanin khatia kan champhai lampang ka rawn chho ziu kan tlan zel home ah te kan awm a ka tha thei chiang lo a ka tih khanin ka home ka chhuah tlai tlai a umm chhungte pawh hmai zah zo lo khan zu bawk ka in leh a inah pawh haw duh lo khan tikhanin chuanin ah. Ahh hmun hrang hrangah tikhanin pawisa ka dil kual a cheng sawm te hi min pe thin a, a then sawm nga za tih te thingpui i ril tram em te min tia ahh thingpui dawrah te hianin min hruai lut leh nawlh thin a, khatiang te ka ngaihtuah chuanin Lalpa mite Champhaiah hian an van lo tam tak em ka ti a, kei rethei zu vak vaia zu mamawh ahh min en reng reng pawh a tawp bal lutuk ka ni. Khami pawh min hmusit lo a, khatiang a pawisa cheng sawm ka dil a 20 te, cheng za te chu chulai karin chu bakah Lalpan a hmangaih che min han ti a, an inchhungah min kuai lut a, min kai lut a, ka lu chungah kut an nghat a, chuanin hriak te min thih hial te pawn awm a ni thinin biakinah heti lai Vengthlang biakinah pawh umm. Enge min kai lut a, ih biakin hung chhungah khatin te khanin Pathian mite hi hmun hrang hrangah ka zir ber lai pawh khanin ah an lo awm a, keimah hianin ka hre chiang em em a ni. Chuan umm enge a thenin ka inhmuh hi ni tan ka tawngtai a nia, Lalpan kan tawngtaina chhang ve mai ang te min thlamuan thin a, Lal Isuan a hmangaih che a ni, Lalpan a hmangaih che a nia. Tikhanin min tawng thlamuan thin. Mahse awmzia keimah hian ka nunah awmzia nei miah lo chu chuanin mak enah pawh ka en tawh lo. Enge ka ngai neih tawh tawp a ni chu tih ang chu maw. Mahse engin a mak ka tih chu Lalpanin khatiang an tawngtaina an duh hunah khanin thlen tir lo mahse keimah pawn ka va beisei pawh ni chuang lo. An rawn tawngtaina kha a mite tawngtaina kha Lalpa hianin. A lo ngai hlu em a ni ka ti. Tunah hian ka nun min la chhuak ta, ka mite tawng a mite tawngtaina hi keimah hianin tunah hian hmuh theihin a mite hmuh theihin keimah hianin Lalpan enge ka chakna zawng zawng min tihchhiat sak a. Lalpa Jakoba Pathianah chuan ka chakna zawng zawng min tihchhiat sak a, zu hmangin zu hlauhna hmang khanin min tihchhiat sak tawp mai a ni. Lalpa chakna ka rin ve thiam theih nan chuan zu hmanga ka hlauhna min tihchhiat sak kha a lo ngai a, zu kha ka in ngam lo tawp mai a ni. Kan sawi kai duai a nih chutah chuan. A lam hawi lo theiin hawi lo thei loin Lalpa chakna ring lo thei lo khan Lalpan min siam a, tun dinhmun hi tian ka rawn ding chhuak ve thei ta chu nia. Lalpa hnenah lawmthu awm rawh se. Hallelujah Amen. Chuan ka kal zel a ka kal zel a a mite tawngtaina Lalpan ti hian min ngaihthlak sak a ka nunah hmuh turin a rawn par chhuak ta a a mite tawngtaina Lalpan a ngaihlu em a ni tih kha mahse mihringin kan tum dan leh kan beisei dan ang chuanin keimah rah chhuah tur an hmu ngai chuang si lo mahse engin Pathianin a duh hunah a tum dan dan rual a ni lo keimah hian a rawn lang chhuak ta chuanin. Tiin kan sawi teh ang. Mi Zubawi atiang kan tan lai chuan hreawm hi ka ti ve em em a. Mi ho hlim takin an han kal a, tlaiah nula tlangval nu leh pa te tiang hlim takin an leng a. Chuan. Aaa ka rilru tak chuanin hlim takin an leng chu ania ti hianin lungkham an nei lo a hlim takin an leng a an van awm tak em ka ti a keimah lam ka han en khanin engtin nge tlaiah ruihna ka nei ang ka ruih loh a zu no khat ka in loh chuanin ka chiri mai dawn si a. Ka chiri leh dawn si a, ka ti a. Khami hlau reng reng khanin ka duh hun a nghei thei a ka tih lai ang te kha ka ngaihtuah chhuak thin a, ka ngai em em a, nghei ve mai te kha ka duh thin a, ka thei tawh bawk si lo. Chuanin mi kal chu ka sawi leh sawi hnu, mi kal mai mai te kha ka awt lutuk a, hlim tak an awm te kha. Chuanin umm kei tlaiah ka bing leh mup mup ang a, ka ti a, ka tih ang te kha zu ringawt ka thinlungah hian a awm ta. Pathian lampang hi ngaihtuah chhin leh khatiah han ngaihtuah vak pawh kem ka lut hnem a, home ka lut hnem a, keimah hianin piantharna tak tak a awm lo vang hianin ka bei hi dawng tawp tawh mai a ni, kal ngaihna hi ka hre tawh thlawt lo a ni. Ka pa ngai tur ang chuanin a hmaa zu ka lo in nat pawh ka nghei ve theih deuh dinhmunah tal khan ding ila ka ti a, zu ka nghei tawih thei tawh bawk si lo, ka chiri zel bawk si. Pathian lama hawi leh tur pawh khanin khatiah ang rei lo te zu han thlah ringawt pawh ka huphurh tawh a, chhuak thei tawh lo a ka ingai tawp mai ni. Ka bei a dawng a, tlai khat chu khati ka ngauh khan tlai lampang deuh a ni. Umm dar hnih dar thum chho vel niin ka hria a, chaw ka ei a ih hotel khuti lai hotel ka tih sawmsawm restaurant ah khuan Pazewa te dawrah hian. Chuan chaw ka ei kha chaw ka ei lai khanin umm lockdown a ni tawh tah chuanin a ni hnihna vel khanin ka hria zu kha kan la in lo ta tlaia in tur kha chuanin zu kha chu kan chah reng ta tah tah pawh chuan a ruk khan kan chah thei ta kan chah ta zu kha chumi umm chaw ka ei chu aw ring deuh. Aw meipui hianin aw ring deuh te ka ti a, thum deuh pui hianin mi rawn em ta Pazewa a nih ka ring a, umm zu chak nak laiin zu rawn hawn leh tawh a nih hi ka ti a, lawm em em hianin ka phei a, chuanin vawk inah te hian kan va in mai thin a, in inna hmun bik hi kan nei a, chuan khata ka va phei kha ka kal chiah a hmun chu ka va tawng hman lo chuan kha lam a ni lo hi rawn ti a, aw thum deuh pui hian chuan. A mak kha ka ti khawp a, aw rawn chhiuhna kha kan en a, hei rolling shutter dawr an kharna kha mi a kil heti hi a bial a a bawk ah pui hian maw khalai kua ah pui hian kua te hi tiin a chhiat tawh vang khanin khalai tang ngei mai khanin aw kha rawn chhuak tih ka hria chuanin ka ngawi vang vang a keimah ngaihthat lohna a awm a ramhuai a ni chiang tih kha ka hre ta chuan rei vak lo ka thu a. Enge aw a a su Jerusalem. A ti nge khawi tak nge ka hre chiang tawh lo kha mi tak kha a chuan ro phum ruk ka nei a, chuan nakinah vanah kan chho ang a nuam deuhin kan awm dawn nia a ti a maw? Chutiang ang pui chuanin aw chuanin mi rawn hrilh a, chuanin tingaihna pawh ka hre chiang lo kan hawi chho a, ka sawi thiam dan ang chuanin bawng mitmeng pui hi ang ka ti ber, chutiang ang pui chuan ka han hmu a, hmel tak pui kha chu ka hmu chiang thei lo a, min en kur a. Chuan ka ngawi deuh vang vang a, ka thu mai mai ta. A a rawn sawi leh kha ngaithla turin a hnu rei vak loah khan a rawn sawi chhun zawm leh a. Sangthankima hi thlarau sual a nia, chuvang chuanin ring duh suh tih pui hi a rawn sawi leh a, thum deuh pui hian. Tah chuan ka chhang ve ta a, Nangmah hi thlarau sual chu i ni lo maw? Nangmah zawk pawh hi thlarau sual chu i nih hi ka tia ka thin a rim a ni. Pathian tanna chu keimah hian a awm ve tlat mai ni tho tho siin. Tah chuan keimah han hlauhna leh khatiang kha ka nei chuang lo. Ramhuai a ni tih kha ka hria. Nangmah pawh hi thlarau sual chu i ni lo maw ka tia ka thin a rim a. Chuan lungte khan ka tawng a maw ka han vawm a. Chuan Ka bula mite kha chuanin mak mi tia min thlir mai mai, hei lo kal teh hu ramhuai rawn en ve teh u ka ti a, Pathian hnenah tawngtai la hei ka buaiah mai mai khan min ngai ta a ni, a reh mai ang kha min tih min tihsan a, chuan nungaihtei ka han hrilh a, chuan khawimaw ramhuai chu a ti a, thingfak a rawn la thla a, chuan a rawn awmna zawn a rawn dahna zawn kha kan han en a, a lo awm leh chuang si lo a maw, chutah chuanin a inlar leh duh si lo a. A han hawlh rawk rawk a, chuanin a ngaw rawk a sawi hmaih. Sangthankima chu chutianga a rawn ti a, umm ka hua a, umm umm Sangthankima chu thlarau sual a rawn ti a, nangmah i thlarau sual ni lo maw ka ti a, kan tih zawk kan chhanah khanin ka hua che mi rawn ti ta maw mah khan englo pui chuan ramhuai chuan chuanin kal englo ta umm ka chhuak phei ta. Ka khum ka mutna thin ang chu an chhohna laih lawn hnuaiah te hian ka mu mai thin ta, tah chuan ka vu mu hahdam a, ka mut hahdamnaah khanin umm ramhuai tho chu an lo ni. Nula pahnih, nula pahnih te ka ti, nula leh tlangval an titi sar sar hi ka hria ka umm hetah nula leh tlangval ka bulah an rawn kal a nih hi ka ti mai mai a, chuan BE te kha BE sial ka la nei sin i ni la an ti a. Khatiang thawm te kha ka hria ka bul lawk ka lu chung kha ania an ti tihna kha an ti ti tak chu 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 chiang deuhin ka hre thei a a bak chu nula leh tlangval inneih tum vel khati ang nin ka hria an ti ti thawmah kha chuan mahse BE a rawn sawi rik takah kha chuanin a sir ka la nei a kan la kham dawn an tia ka dah khan ka beng a virh zar a a ka in ve teng eh. Kan thiante hmeichhia kan in kan inpui thin khan nih ka ring a, ka va tho chhuak a, tumah khan lo awm leh si lo a, chuan ka mu leh mai a, a ngai ang bawk chuan a rawn ti ti leh a chutiang ang chuan BECL bawk kha kan in dawn nia tia in tur ang bawk khanin a insim leh a, khatiang khan in ruahman a, ka va tho chhuak leh a tumah kha hmuh tur khan awm leh bawk si lo a, chuanin Chutah chuanin ka va tho chhuak ka va tho chhuak ka mu leh chiah kha. Hepa hi kan ti buai dawn nia min ti ta. Chuan zan a rawn thleng a, zan a rawn thleng a, chuanin i muhil ngam angem nangmah in min ti a nungaih te khanin ngam e a ka ti a. Ka riahna hmunah te chuan keimah te chuanin ka riak tur chuan ka mu leh ta. Chuan mahse engin ahh. Engtin nge nula leh tlangval chiang deuh mai hian ka hmu a, ka va hawi pheihnah khanin nungaih te an chho bawk chu an chhum an chho chiah kha tah chuanin ka hmu leh ta, nula leh tlangval chu chiang deuh mai chuan ka hmu a, zu lampang bawk hian rawn sawi leh a, tah chuan ka ka ngam tawh ngang lo ni nungaih te tenah chuanin ka chho ta, ka tlan chho a an chho chiah tih chuan ka riak leh ngam lo ka ti a, khu in hmu ve em nula leh tlangval khu ka ti a ka zu an hmu ve bawk si lo an nih khan maw an hmu ve leh thei bawk si lo a. Chuan ka riak ngam lo a, nungaih te nah chuanin riah ka tum ta. Riah kan tum TV kan en kha mi rawn tih buai chu ka ring tho a ni tah chuan mi rawn tih buai ka ring lutuk tho. TV kan en kha ka bengah hianin VVV an rawn ti a ti hian VVV an rawn ti a. Pazo han en chhin teh enge khuai a awm a mi khuai a awm mi ka ti engmah ka va hmu lo ve a ti a. Minute khat hnu ang vel a niang chu tah chuan ka bengah chuan an rawn lut ta chawrh a, a rawn lut ta chawrh ta. A rawn luh hnu rei lo teh khanin love song te a rawn play ta ka bengah hian chuan Lallianmawia hla. te kan ngai em che hmangaih el em kan ngai em che hmangaih el em tih te khan rawn play a maw Lalthakima hla te ka hriat tawh ang thin te kha a rawn play a chuan umm a changin ni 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 ka tan ni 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 ka tan kan la la lo chhuk a hmangaih tawh mai min cross a a thi min eng nge a thi min chhan dam nan tih kha uluk deuh hmeichhia leh mipa hian an sa a. Chuan a tawpah hian ramhuai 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 thum deuh mai hian tikhian min tih thaih leh thin niin ka hria maw min tih thaih ve ngei ni kha tikhan an ti leh thin a ti ringawt chuan ka mu thei dawn mi aw niin ka ti a zan khuat chuan chu chuan chuti ringawt chuanin min ti buai ta zingah pawh khan la reh thei si lo a umm chuan ka mang ang ve deuh a englo chip chiar deuh a sawi lo lo teng chuan a starting hi ka va en a umm. Tah chuanin min tibuaitu hi ka hmu hian ka hre tlat a, kut zung te tih ang vel tur hi. Chuanin ka hau a keimah khanin Pathian hming khan ramhuai te hnawt chhuak anga tih te kha ka rilru khan a awm ve thin sia. Kan hau ve chin a, keimah kha chuanin a mitmeng hi tian thi ve ang zaih zaih ang teh hian ka hmu a, mit en duh lo a chhing tlat ang teh hian ka ngaih kha a tha ve mai a. Min tibuai tawh dawn lo a, enge. Ka ti ka ngaih kha tha ve lutuk darkar chan ve hnu velah hla bawk a rawn play leh Lalthakima hla te chuan Laltanpui a to chhawng hla te kha a rawn play leh a Pathian hla hi a rawn play leh thin a Lal ramhui ramhui a tawpah an rawn ti zel bawk sia umm hetiang a nih chuanin ka tia umm keimah chuanin eng nge hlauhna ka nei ta tuna zu ka in leh hi chuanin Keimah zu chakna kha bo chuang si lo a, zu in ka chak lutuk tho ta pawh chuanin hetianga zu ka in zel hi chuanin a ai dang pasarih ramhuai hi keimahin a rawn hruai turah hian ka ngai tlat a ni. Hlauhna keimahin a rawn piang ta. Chuan enge Pathian lam tuna min tibuaitute hi khawvel lampang thilah chuan doctor te pawn an tihdam theih tawh loh a ni sia. Engmah awmzia awm lo, doctor ten ka tan khawvel thiamna in awmzia nei lo. Lalpa hnenah lo chuanin tluk luhna tur a awm tawh lo tih hi chiang lutukin ka thinlungah hian a awm a maw? Chuan ih enge kohhran upa te kha pan ka tum a rilru, ka rilru chuanin kha ka rilru awm lian ber ta. Lalpa hnenah ka tawngtai a, tilai ka buaina ta ramhuai min tih buaina ta hi Lalpa min chhan chhuak rawh. I lam ka hawi ve tawh ang min chhan chhuah chuan ka ti a. Ka bei kha dawng em em a ni. Chuan Kohhran upa te khati ang vel te kha pan ka tum ta an duty nasat em vang khan haw tur te khanin min min ti thin a ka lai duty ho khanin tun kan hri duty ang chi ho kha khati ho duty te khan chuan mahse engin ka luh lul a a hrehawm ka ti em avang khanin ka kal lui hlawm a mahse a mak Zia kha tinga ka kal kha a awm lo ang, kal duh suh. Hei min ti tlat zel mai a, min ti buaitute khan. A lo dik zel bawk a, Covid lai nia nakinah hun thawlah a rawn kal leh mai ta che an ti a, remchan lohna kha ti khanin min lo siam zel tak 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 a kalna te khanin hmun hnih hmun thum vel ka kal a, ka hlawhchham a, a tawpah ka pathawm a hi Ka pana kan kohhran a nia, kan kohhran han ti bik kher ila, Baptist kohhran a nia, tun hma atanga ka lo hriat thin a nih vang khan kan pan tawp teh ang ka tia ka va pan ta. Chumi ka panah chuan ka panna chuan a ramhuai ho khanin eng nge an hlau tih kha keimah hian hriatthiamna a awm ve mai, min tawn pup pup a tipui hianin ka za tian an in ka chhoh khan an ngawi ve hmuk mai ni ramhuai te kha. Lalpa hnenah ka tawngtai a, ka tawngtai reng bawk a rilruin inhlanna in ramhuai ho in van chhuak dawn min ti buai tawh dawn lo, in chhuak dawn a ni ka ti a, thu ka pe ve keimah khan maw tikhanin ka hau kual ve vel a ni. Chuan ka pathawm a chi lo awm a, Bible chang kha a chhiar a, Bible te kha a chhiar a, Bible thu kha chuanin umm. Khatia a chhiar khanin a chhiar lai te chuanin ka tukhum lamah te tin za chuai chuai hian tin an awm a tin ka ke lamah te tin min englo vel a keimah hi ka eu leh ngawng ngawng thin a min hmuh min hriat thiam kha ka hlau si naupang ho khan chuan umm Lalisua thisen hlut zia min tlanna cross chu Enge kan sual te a rawn cross na a rawn kawkalh na chiah tih thu vel te min tlan turin lei leh vanah an zawng a, enge vanah te an zawng a hmu zo lo a, enge ka chim chiah lo khami thu kha hmangaih Johana mi tap ta hial a tih thu vel te kha chu sawi a chhiar tih chu ka hria. Tiang vel ka sawi chhuak thiam tawh lo, i tawngtai ang u a tia, Mami Lokuru i tawngtai ang u a tia an ko chiah kha room a tawngtai kan tum kha khatianga thu an sawi zo kha. ka ke ah hianin ka ke atang hianin an chhuak ta a ni tiin a rawn chhuak ta keimah khan ka hre reng. Tuna kan thut ang enge thutthleng sei pangai angah te hianin tin thutthleng hniam hi kan thut a tah te chuanin kan awm a ni tiin Bible kan chhiar khanin ka inhrilh ta. Chuan ka ke atang chuanin a rawn chhuak ta a rawn chhuak ta. Chuan kan enah zawhte dum pahnih zawhte dum pahnih nalh deuh mai hi ka bulah chuanin min lo en reng a min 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 nger khum a maw zawhte dum pahnih chuan ngho hriam deuh mai hi nei a. Chuan tihian ka tlawh sawk a pakhat chu maw chuan a ka tlawh fuh nge tlawh fuh lo pawh ka hre lo a ngiau eng lo deuh tun ang pui hian a awm a chuan kan tawngtai kan ding chiah kha kawngka lampang pan khan kawngka puiah hmanhmawh lutuk khan an tlan chhuak ta chuanin room ah chuan kan zuk kal a tah chuan ka lawm lutuk Lalpa. Min tibuaitute min um chhuah sak ta, min hnawh chhuah sak ta, nangmah rawng chiah ka bawl ang ka ti a maw? Tah chuanin keimah kha ka inhlan nawn leh ta a ni. Chuanin kan zu tawngtai ta room ah khan chuan mittui tla zawih zawih khanin ka lawm lutuk keimah min tibuaitute Lalpa in khatih khan ka beiseina ang tak khan Lalpa'n kawng min hawn sakna ah chiah khan Lalpa'n min hruai. Kawng khat chiah chhan tur ka nei tawh. Keimah khanin Chu ramhuai hlauhna hmang chuan sual dang pasarih, ramhuai dang pasarih a ai sual zawk zu ka en leh kha chuan a rawn hruai dawn tih kha ka thinlung a chiang sia. Ka mi hlauhna hmang ngei mai khanin ka zu inchakna kha hlauhna in Lalpan min hnehsak ta a ni. Ka ke ka penna thin ka chakna ve zawng zawng kha zu kha mi hlauhna hmang khan Lalpan min tihbai sak a. A lam hawi lo thei loin kawng khat chiah Lalpa lam chiah helama ka dam lehna tur ka kalna tur kha kawng khat chiah Lalpa chiah pan tur khanin Lalpa khanin kawng khat chiah min hawn ta a ni. A lam hawi lo thei loin Lalpan min siam tawp mai ni tihian min la chhuak tawp mai ni. Ka sawi zawm lo pawh in ti mai thei a, a ngaihthlak dahin lo thiam mai dawn nia. Tah chuanin a ka nuna ropui ka ti em em mai chu sual Setana kum sawm pasarih chhung ka tinga min bawi bettu mualpho zak mualpho a min siamtu zu nge hmang khan zu hlauhna hmang khanin Setana kha a leh thal a bawh bet tawp mai Lalpan ka nuna hnehna chu Lalpa ta a ni ka ti keimah hneh ka lo tum ve thin mahse engin ka hneh zo lo hnehna chu Lalpa ta a nih zia chu amah leh amah Ka nunah hianin a rawn thlen tir tawp mai nia takin Lalpa hnehnaah chuanin ka tih ve tel tawh lo. Awlsam deuhin tichuanin zu ber ka hlau tawh Setana hmanrua a hmanrua vek hmang khan Setana min hnehsak phuba min laksak a nih chu Lalpa in ka lawm a ni. Lalpa chungah ka lawm a ni. A kohhran mite kal tlang ka ti lo thei lo an tawngtaina a hun takah Lalpana duh hunah Lalpa in min chhang a ni. Chuan enge ka ti anga ka pathawma te in atanga lawm deuh a kan tawngtai zawh chuan uai uai kan chhum a, uai uai te khan hawp zeuh a chuan kan ṭin ve tawng e ka ti a, biakin ah heti lai vengthlang biakin ah khuanin inhlan in eng siam tharna Enge mahni inhlan thar hrim hrim kha ka duh vangin biakin ah ngei khan ka ngaihthat nan te pawh nen chu biakin a kal kha ka duh tlat a, han tawngtai kha ka duh a. Chuan biakin ka lut tur chiah hi Lalpa ka thinlunga thu rawn sawi ta Lalpa'n Lalpa chu fakin awm rawh se. Nangnin min thlang lo. Keima'n ka thlang cheu ni tih hi ka nunah hian a rawn lang chiang lutuk a, a ri tlut tlut mai ni. Ka lawm lutuk hi Lalpa ka thlang lo che, ka thlan loh zia ka hre chiang si. Ka tih tel lo engmah ka tih ve, ka thatna taka kan ngaihtuahin tawngtai pawh ka tawngtai ngai lo, ka inkhawm ngai bawk lo a tikhanin ka chhuan tur engmah ka neih loh zia te kha a lang chiang em em a. Aman min thlang tlat si lawm Lalpa in keiman ka thlang che a ti tlat si Lalpa in nangnin min thlang lo a ti ka thlan loh zia ka hre bawk si ka lawm lutuk a tah chuan biakin ah chuan ka tawngtai ta ka va inhlan a chuan ka chhuak a ka chhuak leh kha enge keimah khanin ka zang vak in ka inhre ve chuan a hla thu heta vengthlang chhuk thla a ka chhuk thla hi. Thianghlim thei lo kha thianghlim min vuahin a hlut zia tunge enge chhui chhuak zo ang le tih a mi. Thianghlim thei lo kha thianghlim min vuahin tih kha a rawn ri leh tlut tlut mai keimah hian. Kar khat chhung vel kha chu thianghlim thei lo kha thianghlim min vuahin Lalpa chu fakin awm rawh se. Mihring lamah chuanin keimah pawh ka beidawng a ni. Ka pu min lainattu ka pu te ka nu nutra te ho zawng zawng pawh an beidawng ti tawp mai ang. Ka that an duh ve kohhran mite pawh Lalpa hnathawh a nunah hian a lang thei si lo. Kan tawngtai pui nasa tawh si an tih ve te chu ka ring. Kan veng North Khawbung kohhran ngei pawh saw tawngtaina dawng hnem ber pawl chu ka niang chu. Keimah hian hmuh tur hi a awm ngai lo hrim hrim zu bawkah hian ka ka tlak leh thin. Chuan kan kal chho ve zel a tite chuan nitin teh hian lawmna keimah teh hian a awm a, hla thu hmang ten Lalpa'n min pawl thin a. Enge thiam chantir tur ring zawk a rinna chu ama felna a ruat a ni si a tih te. Enge Krista thihna thi ve tawh te chuan tho leh Krista nunna an chang ngei ang. Kan chan ngei tur thu ka chan ngei tur kha a hma chuan ka lo sa ve mai thin. Tui deuh te pawn ka chan ngei ka chan ngei tur thu kha keimah hian chiang lutuk a maw. He dinhmun hi i tan ngei Lalpan siam che hi i haidir dawn em ni? An ti te hi a ka mittui hi tla ve zung zung a, mi awm loh mi hriat loh hian nuam hi ka ti ve lutuk a, Lalpa hi a van ropui tak em ka ti a, mihring lamah chhuan tur nei lo luh lul ka duh nawm lamah ka peng ka vah bosan ka ti chung chuan hetah ka mi chung chu ka ti chung pawh khan hetah a mite hnenah khawngaihna ka chunga ngil neihna a lantir a. Biak inah te, an inah te min hruai lut a, pawisa min pe che thu hran ni se, ka lu chungah te kut an nghat a tikhanin Lalpan a hmangaih che, Isuan a hmangaih che, i tan ka tawngtai reng ania min titu pawikhawh laiah an tam a, khati ang tawngtaina te kha a mi a mite tawngtaina hi Lalpa hian a van lo ngaihlu tak em ka ti a, a mite tawngtaina Lalpan a ngaihlu. Kei min la chhuak tur pawh hian a mite tawngtaina kha Lalpan a duh hmasa phawt a ni ka ti. Khami hmang khan Lalpan min la chhuak ta a nih hi. Ka sawi theih tawk ni mai rawh se, Lalpan ropuina chang rawh se.